Sim hi piantharna emaw kan ti a, amaherawhchu lang thei sual sim hi piantharna ni miah lova. Zu in sim hi a tha, mahse piantharna a ni lo. Zu in sim chu piantharna ni lovin in tawh lohna a ni, a tha e, piantharna erawh a ni lo. Ruk ruk sim hi piantharna ni lova ruk tawh lohna thil tha chu ni zel. Damdawi sim hi piantharna ni lova damdawi tih tawh lohna a ni a. A nih chuan sim zawngin piantharna chu eng nge ni? A pawimawh khawp mai helai hi. Kan thupui tana ka rawn beisei leh ka thlan deuh chu piantharna. Piantharna kan tih hi eng nge? YouTube ah ka khawharin ka en kual ka en kual a, piantharna ze dik tih te, piantharna tih te hmun thum hmun li ah ka ngaithla a. Amaherawhchu piantharna an sawi dan ka ngaihthlak dan kha chuan Mihring lam tih tur a tam lutuk a tlin chi pawh kha a ni lo va, tah chuan aw Zoram Kristianna hian piantharna hi a va hmelhriat har ve aw ka ti a, thahnem ngaih a ti zual khawp mai a. Chuvang chuan zanin chu Bible zirtirna in piantharna a tih hi eng nge ni tih chhui kan tum dawn a ni. Pathian thu thianghlim ngaithla ang. Chanchin tha Johana bung thum chang thum atang hian ka chhiar tan anga chang sarih thleng ti chuan kan duh lai lai kan rawn chhiar dawn a ni. Johana bung thum chang thum atangin Tin Isuan a chhanga a hnenah tih tak meuhin tih tak meuhin ka hrilh a che Tu pawh an pian thar loh chuan Pathian ram an hmu thei lovang, a ti a. Nikodemana hnenah mi a tar hnuin engtin nge a pian thei ang? A nu pumah vawi hnih lutin a piang thei em ni? a ti a. Isuan a chhang a, Tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a che. Mi tu pawh tuiah leh thlarava an pian loh chuan Pathian ram an lut thei lovang. Tisa a piang a piang tisa a ni. Thlarau a piang a piang thlarau a ni. I piang thar tur ka ti che hi mak ti suh. Chang 14 atangin ka rawn chhiar leh ang a, tin Mosian thlalerah rul a khai kan ang khan mihring fapa hi khai kanin a awm bawk tur a ni. Tu pawh Amah ring apiangin amah avanga chatuana nunna an neihna turin Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a. Amah chu tu pawh a ring apiang an boral lova, chatuana nunna an neih zawk nan. Petera lehkhathawn pakhatna bungkhat chang thum. Kan Lalpa Isua Krista, Pathian leh Pa chu fakin awm rawh se. Ani chuan a khawngaihna nasa tak ang zelin mithi zing ata Isua Krista thawhlehna avangin beiseina hmu turin min hring leh a. Chang 23 ah Chi chhe thei lakah ni lovin Pathian thu nung reng leh awm rengah chuan chi chhe thei lo laka piangthar in ni zawk si a. Galatia bung thum chang 26, Krista Isua rin avangin Pathian fate in ni vek si a. Lalpana thu a tharin kan za tan malsawm rawh se. Amen. Kohhranah kan inhmanga thalaiah rawn kan bawl ho va. Thalai hruaitu pakhat hian ka bulah, Kei chu Pukai ka piang thar hi chu ka ti mai ngam rih lo deuh a, a ti a. E, enga ti ngei ngam lo va? ka ti a. A, ka la sual leh awm sia. Ngaihtuahna tha lo te lo la lut leh ang a, mite ka la haw leh maw ni ang a, huat zawng te kan la nei leh maw ni ang a, chuvang chuan ka piang thar ka ti ngam rih lo, a ti a. A nih chuan engtikah nge piangthar i intih ngam ang le ka tia ka hre bik lo a ti a, a buaithlak khawp mai a. Chuvang chuan kan Bible in piantharna min zirtir hi engtia pianthar nge? Tichuan kan Mizo tawng hi kan sawisel phal lo vang a, Amaherawh chu tawng bul lamah kan ti ve khang lang ang a, Nikodema hnenah khan i piang thar tur a ni a tih hi tawng bul lamah chuan i piang nawn tur a ni a ti. Nikodem pian dan khat chuan i piang tawh. I nu leh i pa te hrinna ringin i piang tawh a, i pian nawn leh loh chuan vanramah i lut lovang. Tichuan tawng bul lamah chuan I piang thar tur a ni ka ti che hi mak ti suh tih hi i piang nawn leh tur a ni ka ti che hi mak ti suh a lo ti ngat a. Mizo tawngah hian pian tharna kan ti a, tawng bul lamah chuan pian nawn lehna, piang nawn a nih chuan a vawikhatna a ni tawh lo, a nawnna a ni tawh. Chuvangin tuiah leh thlarava i pian loh chuan Hmun khat chauha pian hi chu van luhna la ni lo. Nu leh pa te min hrinna ringa kan pianna hi chu van chenna chi a lo ni lo va. Van chenna tur chuan nu leh pa ten min hring pha lo va ni. Chuvangin kan pian nawn a ngai a, khawmuala cheng tur chuan khawmuala miten min hring a, Khawmuala mite hrinna ringin kan piang a, chu chu khawmual chen nana tawk a ti hian kan cheng za a. Vana cheng tur chuan van lamina min hrinna ringa kan pian leh a ngai a, pian lehna, pian nawnna. Chuvangin English Bible-ah chuan You must be born again, I piang nawn leh tur a ni, born again, a lo ti ngat a. Chuvang chuan Mizo tawngah pian tharna kan ti ta daih hian min ti buai em aw ka ti ta deuh a ni. Chuvangin Nikodem pian dan khat chuan i piang tawh. Piang a awm reng rengin a piang lamin engmah an ti ngai lo va. Nu leh pa te min hrinna ringin kan tih tel thei miah lovin kan piang a, hringtu fa nihna kan chang a. Chuvangin piantharna kan tih pawh hi Pathianin min hrinna ringa kan pianna tak hi kan piantharna tur leh kan pian nawn dan tur chu ni a. Rinaiin ka lo thelh thei khawp nia. Chuvangin tuiah leh thlarauah i pian loh chuan Hmun khata pian mai hi chu van luhna tur a la ni lo ve. Kan pian vawi khatna hi chu tisa in kan piang a. Psalm 51 chang nga ah, Ngaiteh khawlohna a dinin ka awm a ka nun sualin mi pai a. Nu leh pa te chuan tisa in min hring a, thlarava kan pian leh nan Pathian hrin kan tul ta. Chuvangin Piang nawn tur chuan hringtu kan mamawh ta nih chu. Kha zawng pawh kha rin ai hian kan lo hre har khawp mai a. A piang tur lamin tih tur kan han chhep teuh mai chu a mang an thlak khawp mai a. Nu leh pa fa kan nih nan an mihrinna ringin kan piang a kan tia tel thei lo va. Nikodem i pian dan vawikhat i pianna ah pawh i tih tel lovin i piang a, mahse chu chu vanram chenna chi ni lova, van lam hrinna ringin i pian nawn leh a ngai a ni. Chuti chuan vanram i lut thei chauh ang. Helaia pianna hi a nih chuan engtin nge ni ta? Pathian fa kan nih theih nan Pathianin a min hrin a ngai a. Sap fa ni tur chuan sap in a min hrinna ringa kan pian a ngai a. Pathian fa ni tur chuan Pathian hnathawh in min hring anga chuti chuan kan tih tel lo hian kan piang dawn a ni. Chu tak chu Petera lehkhathawn pakhatna bung hnih chang 24 hnih nga a. Sual lamah te thi tawhin felna lama kan nun theih nan amah ngeiin thingah khan a taksain kan sual te a phur a, a vuakna vual te tihdamin in awm ta. Nang leh keia chanchin hi Kraws-ah Isua taksain min vui liam a, tichuan a tho leh nun thianghlim ngei khi. Ani chu Pathian hnen ata kan tan finna felna, thianghlimna leh tlanna te siam a ni. Tho leh nun hmanga hrin kan lo ni ta. Pathian hming fakin awm rawh se. Tichuan, chi chhe thei lakah ni lovin Pathian thunung reng leh awm reng chi chhe thei lo lakah chuan in piang thar a ni min ti a. Engtin nge kan pian nawn dan kan pian thar dan tih chuan Tho leh nun thianghlim khi Pa Pathianin kan pian nawnna ah kan pianna tharah, kan chanchin tharah min lo pawm sak a. Chu Pathian thu nung rengah chuan piang nawn kan nih hi Pa ngaihdan a lo ni a. Tichuan Pa ngaihdan kan ṭawm thiam ve leh aw tho leh nun khian min lo hring thar a, tho leh nun khian kan lo piang nawn a ni, tho leh nunah khian a ni kan lo pian nawn ni tih hi Pa ngaihdan kan lo ṭawm ve na ni ta. Kha kha pawimawh khawp mai a. A nih chuan kan tia tel lo a ni maw? Tel lo ve. A hrin a ten engmah an ti ngai lo, a hringtu hnathawhin kan piang a ni. A nih chuan Kraws hnathawh hmanga hrin kan lo ni ta. Chu tak chu Mi tuiah leh thlarava pian loh chuan Pathian ram a lut thei lo a tih hi kan buai em em a, kan chhui buai zo va, tuiah leh thlarava tih chu hmeh bel tur buaiin kan buai. Chu chu khawiah nge rawn sawi fel tawi tein Johana bungthum chang khat atanga chang 15 thu hi 60 hian a rawn final ta, fel tein a rawn sawi a. Pathianin khawvela hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh a ring apiang an boral lovanga chatuan a nunna an nei ang. A rawn ti fel ta theuh mai a. Lal Isua tlanna hna thawk zova Pa hmaa kan chanchin atana min din sak hi. Pa hmaah ka felnaah Pain min pawm sak a, ka thianghlimnaah Pain a lo pawm a. Pa-ah chuan tho leh Krista-ah khian mi fel mi thianghlim thiam changa pawm ka lo ni. Chu Isua chu vawiinah a ring apiang te hi tuiah leh thlarau apiang Piang nawn piang thar kan lo ni ta mai a ni. Pathian hming fakin awm leh rawh se. A awl lutuk hi kan buai ta tlat mai a. Chuvangin mi hi engtin nge a lo pian thar? Pa ngaihdan ṭawmin kan piang thar a, Pa chuan tho leh nun thianghlim khi kan pianna tharah min lo pawm sak a, kan pian nawnnaah min lo pawm sak a, Kraws hnathawh hmangin Pathianin tho leh Kristaah min hring a, kan piang nawn ta. Amah chu tu pawh a ring a piang a ti ta theuh. Tin, pianna reng reng hi rinna in a ni. Zaninah i nu leh i pa fa i nih theih nan i tih tel miah lovin an hrinna che ringin i piang a, i tih tel miah lova i pianna kha an fa i nih nan a tawk a ni. Chutiang chiahin Lalpan Kraws hnathawh hmangin Adama a kan chanchin hi Isua taksain min vui liam a, tho leh nun thianghlim khi kan pianna thar, kan pian nawnna, kan chanchin tharah Pain min lo puan sak a. Chu kan chanchin thar, kan pian nawnna Krista-ah chuan mi fel, mi thianghlim thiam changa pawm kan lo ni ta. Chu chu a hretu apiang te kan lo thlamuang a, Pa ngaihdan ṭawmin kan piang thar ta. Hmanah ṭawngkam mak deuh mai ka hriat chu. Ka hriat hlimah chuan ka buai ve phat phat a. Thuhriltu hmasa te khan Pathian thinlunga nia kan pian thar daih an tia. Mak hi ka ti em em mai a. Keimahniah hian a thar lai tur kan han zawng hmasa. Pathian thinlunga nia kan pian thar daih an tih kha ti zawng hian a lo mawi lutuk a. Krista Isua avanga mi thar kan nihna chu Pa thinlungah lo ni hmasa ber a. Tho leh Krista avangin Pa thinlungah mi fel kan han ni a. Tho leh Krista avangin Pa thinlungah mi thianghlim kan han ni a. Tho leh Krista avangin Pa thinlungah khian thiam chang kan han ni ta. Tho leh Krista avanga mi thar kan nihna hmasa ber chu Pathian thinlungah a lo ni ta reng mai a. Chu Pathian thinlung ngaihdan chu kan ṭawm a, Isua Krista rinna in kan lo piang nawn ta. Tho leh Krista hi kan pian nawnna, kan pianna tharah Lalpan min lo pawmsak a ni. Tichuan, Piantharna kan tih chu tho leh Krista ka felna tih thu hi kan lo ring a. Isua Krista avangin Pa hmaah mi fel ka lo ni reng mai tiin chhungrilah thlamuanna inbul a rawn tan a. Chu tak chu. Pathian thu kan ngaithla a kan nunpui si lo kan ti thin. Nunpui tur chuan kan pawimawh ti zawnga tan lak a nunpui tum a lo tho thin a. Mahse kha kha nunpui a ni lo. Krista chu Pa thinlungin ka felnaah min lo pawm sak a, nangni erawh chu ama zarah Krista Isuaah chuan in awm a ni. Ani chu Pathian hnen ata kan tan finna, felna, thianghlimna, tlanna ah te siam a ni. Korinthon khat bung khat chang sawmthumah min lo ziak sak a. Pa thinlungin Krista ah mi felah min pawm a ni tih thu kan lo hria a, kan lo ring a, kan lo rin ve leh Krista a mi fela pawm ka nihna thu hian min ti ngaihṭha a min ti thlamuang ta. Chuvangin Krista avanga thiam ka channa thu ka lo thlamuanpui tak hi Pathian thununpui bul ṭanna chu lo ni ta. Isua ka ring ti si Isua avanga thlamuang chuang miah lo te hi Pathian thun la nunpui pha miah lo a ni. Tichuan, piantharna hi ti zawng hian kan sawi leh ang a, sim zawnga sawi a awm leh a. Piangthar tur chuan sual zawng zawng kan sim tur a ni kan ti a. Sim hi piantharna emaw kan ti a. Amaherawh chu lang thei sual sim hi piantharna ni miah lo va, a nih leh eng sim hi nge piantharna? Kha te kha pawimawh leh ta. Luka bunga chang 32 ah chuan Lal Isua'n engtin nge a sawi? Mi felte lam tura lo kal ka ni lo va, mi sualte lama sim tir tura lo kal ka ni. Lal Isua hian enge min sim tir a tum? Piantharna hi sim zawnga kan sawi dawn chuan kha aw hmun takin zu in sim hi a tha mahse piantharna a ni lo. Zu in sim chu piantharna ni lovin in tawh lohna a ni. A tha e, piantharna erawh a ni lo. Ruk ruk sim hi piantharna ni lova ruk tawh lohna thil tha chu ni zel. Damdawi sim hi piantharna ni lova damdawi tih tawh lohna a ni a. A nih chuan sim zawngin piantharna chu eng nge ni? A pawimawh khawp mai helai hi. Lal Isua A zirtir ten chawhlui an buatsaih sak a. Tichuan, Levian chawhlui a buatsaih a, Lal Isua avanga ruai an buatsaih kha mi tam takin an rawn kil a. Chung zingah chuan chhiahkhawntu an tel. Chung zingah chuan Farisai an tel bawk, lehkha ziaktu an tel bawk, mi chi hrang hrang an rawn tla khawm a. Khang zingah khan tute nge phun chiar leh ber kan tih chuan Farisai leh lehkha ziaktuten phun chiar leh ta ber a. Lal Isua zirtirte kiangah khan, Nangni ho hi enga ti nge? Misualte zingah chhiahkhawntute karah in ei a in in thin le an rawn ti. An rawn kal a, an aia fel lo te khan rawn ngaimawh em em leh ta mai a. Isua hova thil tihkhawmna ah an tel a mahse Isuan lo mamawh miah lo heng ho hian. An felna hmachhuanin an rawn tel a, an fel zata fel lo te an ngaimawh a. Engah nge in zingah hian misual te an tel, misual karah in ei thin? Engah nge chhiahkhawntute karah te in ei a in in thin? an rawn ti a. Zirtirte hnena an phun nawihna kha Lal Isua'n a rawn chhang ta daih mai a. Lal Isua chhanna hi a mawi khawp mai. Lal Isua'n an hnenah, Mi hriselte chuan doctor an ngai lo va, mi bawrhsawmte zawkin an ngai a ni. Bawrhsawm hi a pawi lo, bawrhsawm ka ni tih hriat loh hi a pawi ta nih chu. Kan mamawh tur kan mamawh pha tlat lo. Tichuan engtin nge sawi zel, mi fel tak te lam tura lo kal ka ni lo, mi sual te lama sim tir tura lo kal ka ni. Hei hi kan ram Kristianna hian Kan kalpui dan nia ka hriat chu sual rah sim tur hian kan inzirtir tluk tluk a, sual rah sim hi a tha, mahse sual rah sim hi piantharna la ni lo. Kha aw. Zu insim hi a tha, piantharna erawh a ni lo. Rukruk sim hi a tha, piantharna erawh a ni lo. Lang thei sual kan tih thin sim hi a tha, mahse piantharna la ni lo. Farisai leh lehkha ziaktute khan piangthar em thar lo. A nih leh sual rah laka an fihlim em fihlim e? Lang thei sual laka an fihlim a mahse an piangthar miah lo. Enge sim tur an la neih? Paula kha Damaska daia engin a chhun thluk hma khan lang thei sual laka fihlim a ni. Mahse piangthar lo. Enge sim tur a la neih? Sual rah lakah chuan Farisai leh lehkha ziaktute an fihlim em em a. Zuk hmuam lakah an fihlim a, zu ruihhlo lakah an fihlim a, rukruk tualthah uirenna lakah an fihlim a, ei thiang lo lakah an fihlim. Sawma pakhat an pe uluk em em a, mahse eng sualin nge la bawi kan tih chuan rinlohna sualin a la bawi a ni. Lal Isua aiin an insum uluk an thlamuanpui a, Krista ka felna tih thlamuanpui pha lovin an insum an nungchang that an zu in loh an ruk ruk loh an tual thah loh an thlamuanpui tlat mai ni. Chuvangin piantharna hi sim zawnga kan sawi dawn chuan rinlohna sual sim hi piantharna a ni. Enge rinlohna sual chu? Krista ka felna tih thlamuanpui thei lova, mahni nungchang that leh fel kan ngaihthatpui tlatna sual hi rinlohna sual a lo ni reng mai a. Chu chu Farisaite rinlohna sualin a bawi tlat avangin zu laka an fihlim an thar chuang lo, ruk rukna laka an fihlim an piang thar chuang lo, zuk hmuam laka an fihlim an piang thar chuang lo. Rinlohna sualin a bawi tlat a ni. Kan ram Kristianna hi ka thlir thin. Ka ngaihtuah, ka ngaihtuah. Sual rah chu kan do tluk tluk a, sual rah do tur chuan Thlarau Thianghlim inpuan pawh tul viau lo. Buddhist pawn an do, Hindu pawn an do. Lang thei sual sual rah zawng do a, sual rah sim hi piantharna emaw kan ti deuh tlat hian ka hria. Farisai leh lehkha ziaktute lang thei sual lakah an fihlim a mahse Lal Isua aiin an felna an thil tha tih rinchhantu hi an kawl tlat mai. Chuvangin misualte lama sim tir turin ka lo kal a ni. Mahni inrinchhan hi rintlak leh rin tur ta Krista a lo thleng a. Rin tur ta Krista chuan mahni inrinchhan min sim tir a, amah rinnaah min hruai lut thin a ni. Hallelujah! Chu chu Pathian thu ni tlat a ni. Chuvangin sim zawng hian piantharna kan sawi dawn chuan rinlohna sual khan a la bawi che em? Nang aia sual i hmuh teuhna kha i thlamuanpui mai mai ni lo maw? Tih tak emah chuan ka sual vak hleinem tih thlamuanpui khan i thu mai mai ni lo maw? Tual i thah loh a i ui re loh te, i ruk ruk loh te hi i thlamuanpui mai mai ni lo maw? Kohhranah i chal lang viau a chungte chu i thlamuanpui mai mai ni lo maw? Chuvangin mahni felna, mahni thil tha tih, mahni nungchang that, kohhrana kan tangkai thlamuanpuitu hian Isua rinna a la nei lo, rinlohna sualin a la bawi tlat a ni. Chuvangin Lal Isuan misualte sim tir turin ka lo kal. Krista ka felna tih thu thlamuanpui pha lova, mahni felna kan lo thlamuanpui te, mahni thatna kan lo thlamuanpuina sual tak hi, rinlohna sual hi rin tur tak Krista chuan min rawn sim tir ta a. Isua Krista rinna ah kan lo tlu lut ta hi Piantharna chu lo ni reng mai. Pathian chauh fakin awm rawh se. Piantharna chu thinlung thlak thleng a ni. Ezekiel-a bung 36 chang 26ah Intisa ata in thinlung lung anga sak kha ka la bo vang a, thinlung thar tisa anga nem ka pe ang che u. Thinlung lung anga sak a tih chu kan pianpui thinlung ngaihdan hi lung angin a sak a. Tisa thinlung ngaihdan chuan khawngaihna a thlawn hi a pawm pha lo hrim hrim a. Chhandam ni tur chuan kan pawimawh ve, kan tih ve a ngai, kan insum tur a ni, kan uluk tur a ni ti reng ngaihdan thinlungin min hruai a. Chuvangin kan pianpui thinlung, tisa thinlung hi Pathian khawngaihna pawm pha lo, thlarau lam thil a pawm phak reng reng lo. Chuvangin kan pianpui thinlung chu lung angin a sak a, Pathian hma mi fel ni tur chuan kan hlawh chhuah a ngai alawm. Mi thianghlim ni tur pawh hian kan pawimawh ve lo. Pathian hmaah kan thianghlim theih nan, kan fel theih nan kan tih ve a ngai ti tlat ngaihdan thinlung hi tisa thinlung lung ang a sak. Pathian khawngaihna Amen pha miah lo a ni a. Chu chu Pathian inpuanna, Thlarau Thianghlim inpuanna engah hlawhchhuah tum thinlung ngaihdan lung anga sak hi hlawhchhuah rual a lo ni lo tih hi Pathian inpuanna engah hai lan sakin kan awm a. Jeremia bung hnih chang 21 ah chuan, Chi dik tak hmangin grep tha tak ka phun che engtizia in let a, ka tan grep suak lo chang ta nge i ni? 22 ah, Ching alin in silin sahbawn tam tak hmang mah la, i khawlohna chu ka mit hmuh a lang tho tho a ni. Hmanraw hrang hrangin Pathian hma tlin kan tum atan kan la. Mi thianghlim mi fel nih tum hian theihtawp kan chhuah, mahse kan tan lakna zawng zawng a hlawhchham thu min han hrilh chiah chu tan lak a tlin tum kan lo bansan dawn ta. Mathaia bung 23 chang 27 hnih riatah Thlan chu a pawnin hnawih var a, a chhung erawh chu mi thiruh leh tenawmin a khat a ni. Nangni pawh chutiang chiah chu in ni. Ka ti ve thei tia tanin lakna tlang hian thlan hnawih var chiah a thleng. I chhungril lama i khawlohna mizia khan that phahna pakhat mah nei lo ve. Ka ṭan lak hian awt a ti reh lo va, ka insum uluk hian ngaihmelh a ti bo chuang lo va. Theihtawp ka chhuahna hian chhungril lama awt duham chapo elrel hi pakhat mah a lo thian pha lo va ni. Chuvang chuan hlawhchhuah tum thinlung ngaihdan hi Lalpan dawt a nih min hailan sak a. Tichuan thlarau zarah Kan pianpui thinlung lung anga sak ngaihdan, fel tur chuan kan pawimawh, thianghlim tur chuan kan pawimawh tih zawng zawng hi dawt a lo nih zia min hai lan sak a. Ka tan lakna sang ber pawh thlan pawn hnawih var chauh ka lo ni. Ka chhungril lam hi Pathian hma eng niah mah a thianghlim lo a ni tih min hai lan sak ni chuan Kan thinlung ngaihdan hi min sim tir tan ta a. Ngaihdan thar thinlung thar min rawn pe chiah chu ka tan lak avanga fel zo tawh lo hi khawngaihna in Krista ah mi fel ah min pawm ta a ni. Hallelujah! Khawngaihna in Krista ah mi thianghlim a pawm ka lo ni tih ngaihdan thar thinlung thar pekin kan lo awm ta. Pathian ropui rawh se. Chu chu mi piang thar te chhungril a ni ta. Thinlung thar pekin i awm ve tawh em? Hmanah veng pakhatah Home Crusade kan nei a, Pathian thu tak do ve deuh mai hi. Kan Home Crusade na thenawm hnai te khan a leng a, kan thusawi lo ngaithla thin. Kan bang kan chhuak chiah kha min sawi chhan tih hriat tak hian a lo au lang lang mai ni. Kei chu ka piang thar ka piang thar tih hi ngai ka ti lo. Ka tlangval laiin zu ka in tunah ka in tawh lo. Mi ka sual thin tunah ka sual tawh lo. Ka inkhawm ngai lo tunah chuan ka inkhawm a hruaitu ka ni tawh. Chu chu ni mai. A tha khawp mai a mahse kha kha pian tharna ni miah lo. Thinlung thlak thlengna a chan loh chuan hlawhchhuah tum thinlung hian a la hruai reng ang a. Ti tha nia inhriat niin a thla muang ang a, a tih that loh ve leh thla phang ang a, Isua rinna ah ni lovin mahni tih that rinna in ke la pen a ni. Thinlung thlak thlengna la chang lo. Tih thin bansan a tih ngai loh tih hi piantharna ni lo. Amaherawh chu piangthar nun dik tak erawh chuan a ken tel chu a ni. Hei hi fiah ngai. Zu in thinin zu a bansan a, inkhawm ngai lo a rawn inkhawm hi piangthar a ni lo tih thin a thlak a ni mai. Chu chu piantharna ni mai lo. Piantharna chu thinlung ngaihdan thlak thleng sakin kan awm. Hlawhchhuah tum ngar ngar thinlungin min hruai a. Pathian hma mi fel mi thianghlim thiam chang ni tur chuan ka pawimawh ti tlat thinlung lung anga sak hian min hruai min hruai a. Chu chu Pathian thlarau thianghlim inpuanna engah Thlarau chu thutak a ni, thutak zirtirna engah mi fel nihna hi hlawh chhuak rual kan lo awm lo. Ching alin insilin sahbawn tam tak hmang mah lei khaw lohna ka hmu. Thlan pawn hnawih var ang chauhin ni. Chuvangin hlawh chhuah tum ngaihdan thinlung min simtir a. Thinlung thar ngaihdan thar, Pathian ngaihdan min ṭawm ta. Pa chuan Krista ah mi fela min pawm hi a khawngaihna a ni a, Krista ah mi fela min pawm mai hi Pa lawmna a ni. Chuvang chuan Krista ah mi fel, mi thianghlim, thiam changa min pawmna Pa thinlung ngaihdan khi Thlarau Thianghlim zarah kan lo ṭawm ve ta a, thinlung thar pek kan lo ni ta. Pathian hming fakin awm rawh se. Ka va duh teh lul e. Chuvangin piantharna chu pakhatna ah tho leh Krista khi kan pian nawnna kan pianna tharah Pa thinlungin min lo chhiar sak a ni tih kan lo hria a kan lo amen a, Krista ringtu kan lo ni chiah hi piangthar kan ni a. Mi piangthar dik tak chuan a nungchang a thlamuanpui a ni lo. Krista a mi fela pawm a nihna hi a thlamuang a ni. Mi piangthar dik tak chuan a thil tih a thlamuanpui a ni lo va, Krista a mi thianghlim a pawm a nihna thu hi a thlamuanna a ni. Chu chu mi piangthar te chhungril a lo ni ta. Tichuan thil pakhat leh sermon ka ngaihthlak pakhatah chuan ti hian a lo ti leh a. Mi a pianthar tak tak chuan ngei zawng pawh nei tawh tur a ni lo. Huat zawng pawh nei tawh tur a ni lo. Krista rilru put hi piantharna a ni. A tha hle mai a. Amaherawh chu ngei leh huat zawng nei miah lova pianthar tum te chu an dam chhungin an piangthar dawn lo va, kha lam a ni lo va. Krista rilru put tih awmzia chu Paula tawngkam an la ni mahna. Keini erawh chuan Krista rilru kan pu si a. A awmzia chu Paula pianpui rilru khan Krista rilru a rawn ang phak ta lam a ni lo. Paula nunah khan Krista siam puitlinin a lo awm a, Paula rilru in Paula nunah lalna a chang tawh lo va, Krista duhna, Krista rilru, Krista mizia in Paula ah lalna a rawn chang tihna a ni zawk. Pathian ropui rawh se. Heng te hi kan hre fuh lo tih ka hlau a ni. A pawi lutuk. Davida ka thinlung ang pu a ti. Davida'n ngaihmel a nei em nei e, a nei mai em ni ni lo a ti hlawhtling parh. Tum khat chu kan thian pan hei hi kan sawi ngun sia vanah Davida hmui laka in thlahrung phian lo maw ti. Davida'n in rawn sawi ngun hle mai a tih chuan ka in thlahrung viau mai thei ni tia. Davida'n awt duham chapo ngaihmel a nei em nei? Chuti chung chuan Lalpan engtin nge ka thinlung ang pu a tih theih? Davida lehkha ziak kan chhiar chuan Psalm 51 chang nga ah ngai teh khawlohna a din mai ka ni a, ka nun sualin mi pai a, pai ka ni atang reng khan sual fa ka lo ni tawh a, second khat pawh hi fel ni ka nei lo tih pawmtu hian Pathian thinlung ang a pu a ni. Felni nei hman lo khawpa sual thlah kan nih pawmtu hian Pathian min hmuh dan a ṭawm a ni. Kan fel ve thei ti ho hian Pathian thinlung an do chat mai. A pawimawh khawp mai. Chuvangin Paula'n Krista rilru kan pu a tih hi Isua rilru anga rilru thianghlim nei apiang an piang thar a ni mai tih chi ni lo khat tian a ni lo va. Paul-a'n tihian a rawn sawi fiah leh, Galatia bungli chang 19 ah ringtu nun puitlinna a rawn sawi tak tak chu, Ka naute u, in mizia khan Isua lo ang se ti lo. In felna khan Lal Isua lo ang se ti lo. Ka naute u, nangmahni ah Isua Krista chu siam puitlina awm hma loh zawng nau veia ka vei leh che u hi, a ti. Chuvangin keimahni ah ka rilru ka rilru put hmang ka mizia ni lovin Lal Isua zawk siam puitlinin lo awm zel se la, Krista rilru hian ringtu hi min kaihruai tawh dawn a lo ni. Chuvangin piantharna chu mi huat zawng pawh neih tawh loh lama tai chi ni lova kan sawi tawh tho leh nuna piang kan nih hi pa min pawm dan a ni. Chumi tlawm chuan kan piangthar. Helai te hi kan sawi fiah leh ang. Pian thar tawh hnua kan awm dan atang hian lehluh kan tum thin a pawi lutuk. Piang thar tawh chuan mi huat a nei tawh tur a ni lo, lam a ni lo. Mi huat ching ho hi a department in an la kim thlap ang a, mahse, Itsik elrel chapo duham zia kawl ve lo hi kan thlarau vah kan chang ta zawk a ni. Pathian ropui rawh se. Chuvangin awt duham chapo itsik elrel mi rel nuam tih hi kan la kawl. Kawl chung hian thlarau ngei chuan keimahni thlarau nen Rom bungriat chang 16 ah thlarau ngei chuan keimahni thlarau nen tawng dang Bible ah chuan inzawmin Pathian fa kan nih min hriat tir thin. Kan thlarau ah Pathian thlarau thianghlim a lo cheng a. Chu keimahnia Krista thlarau, thlarau thianghlim lo cheng ta hi A haw lova, chapo lova, insik lova, elrel lova, a ngaihvelh melh ve ngai lova. Chutih rualin kan nun hlui kan pianpui mi zia erawh chu a la awt a la duh am a la chapo alawm. Chu chu piangthar te awm dan a ni zawk a. Kan pianthar tawh chuan kan fel tawh tur a ni ni lovin Kan mizia hi chuan fel ni a nei chuang lo va, tisa zia a ni a, tisa apiang apiang tisa a ni a, mahse kan thlarauah tho leh nunna thlarau kan chang ta, keimahniah van lal fa nihna kan chang a, tichuan Pathian fa nihna kan chan ve leh hian kan fel tur a ni lam ni lovin kan fel loh zia hi a fiah dawn chauh zawk a. Zakaia inah Lal Isua lo thleng a, Zakaia hi fel sawt sawt em ni? Zakaia inah Lal Isua lo thleng a, a thianghlim sawt em ni? Hnai lo ve. Lal Isua thlen chilh tak tak na changtu chu a mualpho ta vek zawk a ni. Hallelujah! Zakaia mualpho veka lo ding chhuak a, tu lakah pawh thil eng pawh lo hlep rui la lehlin ka run leh ang a, ka neih zat ve Pathiante hnenah ka pe tawh ang. Lal Isua tho leh nunna thlarau kan thlarauah kan han chang chiah chu ai thianghlimin min rawn thlen chilh hian kan thianghlim sawt aw zawng lova kan bawlhhlawh zia hi fiah tial tial a ni. Chuvangin mi piangthar chuan tho leh Krista nun an kawl a, Lal Isua nun thianghlim i kawl tak tak a, i piangthar tak tak a nih chuan mihring mizia bawlhhlawh zia hi i fiah deuh deuh dawn zawk a ni. Ka fiah em em mai chu aia hmel tha deuh thla lak pui la, kan that pui der lo. That pui lam a ni lo, kan khaw lo vek. Min mual pho asin. Chuvangin mi piangthar dik tak, tho leh nun thianghlim Krista thlarau kawltute chuan mihring thinlung bawlhhlawh zia hi an hmu fiah tial tial a, rul thla kan nih chian zia hian chiang a, rul zia a ni ka pianpui zia hi chu. In pa Diabola tih te hi a chiang tial tial zawk a ni. Mi piangthar dik takin mihring Pathian hma a fel theih loh hi an fiah tawlh tawlh. Amaherawh chu kan sual zel dawn em ni? Hnai lo ve. Sual ina a bawi ve loh tho leh nun thianghlim i chhunga lo nung khan i nunah lalna a rawn chan apiangin sual laka fihlimin ke i pen thin chauh dawn a ni. Pathian chauh ropui rawh se. Chu chu kan kawng a ni ta. Sual zel erawh kan sawi lo va, sual mizia erawh kan la kawl a nih hi tih hi Pathian thu a nia. Chuvang chuan mi piangthar dik tak te chuan. Tlu tawh mihring mizia tisa zia hi a bawlhhlawh zia te, a that loh zia te, a fel theih loh zia te hi an fiah tial tial a. Chuvangin a khawngaihna vang chauh a tho leh Krista a mifela pawm kan nihna hi an chawtui ber, an hlimpui ber a lo ni zel ta mai a. Chuvangin Piangthar nun nei dik tak chuan tho leh nun Krista a kawl tak nun thianghlimna engah tlu tawh mihring thinlung mizia bawlhhlawh zia hi a fiah a fiah a. Tehkhin thu ka sawi thin. Kel huangah hian kel dum pakhat an dah a. Chu huangah vek chuan beram var hlang hlak an rawn dah leh chiah khan a awmsa kel khan a a var phah lo reng reng a. A var phah lo mai em ni? Ni lo, a dum zia fiah tawlh tawlh ang hian tisa thinlung mi zia fel thei lo kan kawl hi. Tho leh nun thianghlim Krista thlarau kan han kawl chiah hian Kan thinlung mizia bawlhhlawh zia hi a fiah tial tial a. Unau kan duhthlanna pawimawh kan ti ve ngam ta lo. Mihring atanga lo chhuak duhthlanna hi chu hmasialna khat lek a lo nia. Keini hlawk ila, keini ropui ila, keini hmasawn ila tih thlang ngat ngat chauh hi lawm kan lo pianpui. Chuvangin mi piangthar dik tak chuan hlutawh mihring pianken chhiatzia te, Kan thinlung bawlhhlawh zia te, kan ngaihtuah suangtuah zia bawlhhlawh zia te an fiah deuh deuh a, kan fel ve tur a ni an ti tawh ngai lo va. Mi fel Krista an kawlna engah hian mihring kan fel theih loh zia hian fiah an fiah a, mihring lam chawimawi a rem ve ta lo hi. Tho leh nun Krista nun thianghlim kan kawl a, piantharna tak kan lo chan tak vang a lo ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Chuvang chuan piantharna kan tih hi ṭan lak lam a ni lo. Tho leh Krista a kan pian nawnna, kan pianna thar Krista Pa thinlungina min lo pawmsak. Vawiinah Pa thinlung kan lo amen ve maina hi kan piantharna a ni a. Mahni inrinchhan kan bansan a, Krista ka felna tih rinna kan nei chiah hi Thlarau Thianghlim kan lo chang. Efesi bungkhat chang 13 ah inchhandamna chanchin tha thutak thuin ngaihthlak a, rin pawhin lo rin hnuin Thlarau Thianghlim tiam chuan chhinchhiah a inawm kha. Chu Thlarau chu eng Thlarau nge? Rom bungriat chang 15 ah. Hlau leh turin bawi nihna thlarau in hmu a ni si lo, fa nihna thlarau in hmu a ni zawk e. Bawi reng reng chu a tih that leh a pu hnena tlatluma dinhmun a nghet, a thil tiin a dinhmun a siam. A tih that loh vaih chuan a pun bawi a ta ban ang. Bawi chuan a dinhmun hi a nungchang that leh a thil tih thatin a siam. Nimahsela bawi dinhmun chu derthawng em em a, ka tihsual chuan min ban ang a, ka tawlh bo leh ang a hrem hmun tho tho, ka tih that chuan ti hian ka cham ve reng ang a, bawi dinhmunah chuan thlamuanna tak a awm lo. Hlau leh turin bawi nihna thlarauin hmu ni si lova, fa nihna thlarauin hmu ni zawk e. Mi piangthar dik tak chuan Isua Krista rinna avangin fa nihna thlarau kan chang a. Fa nihna reng reng chu tih thatin kan dinhmun a siam a ni lo. Min hrinna ringin an fa kan ni a, kan thil tiin kan dinhmun a ti derthawng tawh ngai lo. Fa nihna hi Kan thil tiin a ti danglam thei lo va, kan nungchangin a ti danglam thei lo va, fa nihna chu chatuan daih in a nghet a. Amaherawh chu nu leh pa duh loh zawnga kan awm erawh chuan fa tak kan nih tawh vangin thununna kan chang mai thin a lo ni zawk. Pathian chauh ropui rawh se. Chuvang chuan piantharna kan tih hi khati khan a lo kal a ni. Tho leh Krista in min hring nawn a, min Kan pian nawnna thar chu Krista ah a ni tih hi Pa thinlung ngaihdan kan lo ṭawm mai a ni. Pathian thu a lo ni e. Lalpana thu kan zatan malsawm rawh se. Amen.